Nun laklawh atang. Thailand rama khualzin pakhat chuan a vah velnaah sai awmna hmun pakhat a va thleng hlawl mai a. Sai te chu a va hmuh chuan a rilruah thil pakhat a rawn lang ta hlawl mai a, chu chu hei hi a ni. Chutiang ramsa lian em em mai te chu an ke pakhatah chuan hruizen te tak te hian an lo hling bet thei chu a ni. An ke phur nan chuan thir khaidia te maw ramsa khungna tura siam bawm pawh an hmang si lo a. Thil lang chiang ta deuh mai chu Saite chuan duh ni se an ke an phurna atang chuan an duh hun hunah an tal chhuak thei tur a ni si a, mahse chhan tha tak avangin an tal chhuak lo a ni. Khualzin chuan a bul hnaia sai enkawltu lo awm chu a va bia a. Engvanga chung saite chu tlan chhuah pawh tum lo leh thuawih taka an awm theihna chhan chu a zawt a. Sai enkawltu chuan, A, englo a nia, heng saite hi an la naupan lai leh an taksa pawh a la tet lai khan heng hruizen a len dan pawh ngai reng hian kan hling thin a. Chutiang ang tiat an la nih lai chuan anmahni hlin behna atan a tawk em em thin a ni. Chuti chuan an rawn thang lian zel a, an rilruah heng hruizen te hi an ti chat thei lo tih hrethiam thei turin kan thunun tlat thin a ni. Lian tawh hle mahse hruizen hian a la thlung bet tlat thei tih an ring nghet hmiah tawh mai a, chuvangin tal chhuah an tum ngai lo reng reng a ti a. Khualzin chuan mak a ti em em a, heng saite hian tum tak tak se an duh hun hunah an tal chhuak nghal thei tur a ni reng si a, nimahsela anmahni hlingtu hruizen atang chuan an tal chhuak thei lo tih an inring nghet tlat tawh a, an tan tlan chhuah ngaihna a awm lo a ni. Hringnunah hian heng saite ang maia nun hmang mek hi engzat tak awm ang maw? Kan rilruah hian eng emaw ti ve thei lo tlata inngaihna kan nei thin. A chhan ho tak chu a tia kan tih hma hauh a kan beidawn nghal thin vang a ni. Chuvangin thian duh tak, i hun kal tawh bahlahna leh phurrit i lo tawh te avangin hma lam pana i kalna tur chu dal tirin awm suh se. Hun kal tawha i lo hlawhchhamna chuan i hma lam hun kawng chu a ti bahlah tur a ni lo. Nangmah ngei mai kha phur tak leh a tha zawng rilru pu chungin hma lam panin ke pen rawh le. Tihian infuih la, eng pawh ni se ka bei ve hrim hrim dawn a ni, ti la. I thil beiah chuan rilru zawng zawngin ti la, zau takin meng la, tawp chin a awm tur a ni lo tiin thawk ang che. Chu i beihna kawngah chuan nangmah ngei pawh kha a tha lo zawnga rilru pu lo turin inkhuahkhirh tlat ang che. Zalen takin awm la, thil thar beih tum la, mi thar kawm la, he kan khawvel ram zau tak hi han thlir kual chhin teh. Theihna a awm a ni tih hmu chhuak ang che.